Paris in khwar journalist lom ngai Paul Forbidden Stories le Amnesty International te chuan news agency te hnena thu an ti pu drua Khawvel ram hrang hrang sarkar chuan mi an thlak na changkang zet mai mangin an khua le tuite an en thla tian puang chuak India rama ngei po hemi mang hian politician challang tak tak te sumdong le activist te chu en thla kan ni ti hriatania hei wang hian parliament fur thut khom chu eptu party ten an au boin rorel na akal hlei theilo anen thlak zinga hian eptu party hruai tu Rahul Gandhi a thian hnai vai takte tuna information technology minister na chelmek tu tele kumsang ni som pakua in thlanlaya election commissioner an ho tu te journalist thren khat te ne anen thlak na man ruwa chu Pegasus project kantia Israel company pakhat NSO te siamane Khawvel ram hrang hrang media ten he inenthlak na chungchang hi an puan zar tak nuwa European Union chuan thil ngai tuam takani thu an soi chuak tawa angong alian chho ta hle Pegasus project chungchang hi chiang zokin ibi chiang don teang kumsang ni le som pathuma tangin trantaila America intelligence CIA tana thok Edward Snowden a chuan The Guardian chanchin bu hnena an intelligence agency dang National Security Agency NSA te chuan America mi pui chau ni lo ramdang mi te po nasatakin a en thla ti thu arol ruka NSA te hian interneta data lengwa katangin an ram mi pui te ba ka an thian ramdang mi te ngei po an lo en thla thin ti mu chuane Snowden hi America chuan ram phat san tuwa an puwa Russia atlan chezuita hani kha digital Khawvelin towa kan phone atang ringot poin kan chungchang engkim mai chu hriat thei ani towa Snowdenan internet kaltlangin US sarkarin mi en thlak na thok tia puanzar nuwa hian technology lama company rang rang te chuan tran an la a anthil siam chua mangtu te data apu ruk lo nan le en thla kani lo nan a ven him na chu an thok ta ne hei hi minol puitan chuan thil thatak kania kan thil soitele kan thuruk von himna niin en thlak na lakatangin kan him mase dan keng ko tu te ta ni ro chuan thil boi thlak takani thung misual chuizui na konga harsat na antoka anin biak na an ngai thlain an phone kaltlangin en thlak na an thok theiani chuan sual na nasatak an veng theidona chumi tur chuan kumsang ni le somadin to Israel company NSO group chuan Pegasus spyware aron duang chuak ta ne Pegasus spyware hi Khawvela inenthlakna chuan achangkang le athaber ani hialo me anna thodan thafia turin hacking chungchang claim soifia taila hacking chu mi computer emo phone emo an data la tura aru kawa enthlak khane phone le computer om hle hle hi chutiangin avathunun ngot theilawa virus vathun angai ta thina phone le computer a chu virus alu theina tur chuan a hmang tuin alo senglu angaya virus omna link emo file emo alu te angai tlang pui virus alu to chuan phone le computer chu en thlak thei anita kan password tele kan thuin thon chua te thlengin anlo mu ve theiane mase Pegasus spyware ro chu achung dung filor lak Android phone le iPhone te en thlak na turbi ka duanin phone nei tuin link emo file emo awa click ve kha angai to lem lova arukin ain phum top theya hei hi a hlo omna lai takane phone avalu to chuan nu anei ngai manglo bok Android phone hian kan phone mandan achin chia thlip thlep lem lova Pegasus spyware a ommt chu hriata harzuala iPhone ero chuan chin chia chin anei wangin spyware omle omlo hi hriata ol samdeu niin expert te chuan an soi lowom ta po ni se tiwak ngaina om chuang lo he spyware hi pai thei anilova phone le number thlak top angai to ne Pegasus thil ti thei chu aturu hlebok phone in biak na zong zong angai thlak thei ba ka phone camera te po ahmang ngal vek theya phone nei tuin thla lem lo ani poin he spyware mang hian anei tu hriat lem lovin camera chuan thla alo laru theibok WhatsApp le signal a in biak na chungchang kan tar lang to end to end encryption anti mangin
kan thil thon chuate chu athlen na turbakin anlo chiar ve theilo na turin ven him thin ania mase Pegasus software chuan end-to-end encryption hi omzenei lova asiam thunga WhatsApp le signal a inbeihna poni se alo chiarin alo ngai thla vek omzia bera chuan he spyware hi phone a lu to chuan langlo turat huruk thei engma a om tak tak lo tinane hetiang Inenthlakna changkang le hlauhawm tak lo siam chuate kan lo ti mai thei asiam tu NSO chuan Pegasus hi firfiak tele sualna dona tan an siamania ram somli panga velin an hmang toa Mexico a phei chuan ruihlova sumdong te manna tan an hmang tangkai ralthuam changkang takania wang hian NSO hian adudu hnena an thral ngot ngai lo boka Israel Defense Act nuaya ram khat sarkar hnena chau thral thin ania mimal le polanga lo lei ve thei ani lo bok masen siam chua chanang hian an hmangvek lo te ro chu tuna aron lang chuak ta ram sang-sanga Pegasus spyware manga Inenthlak chu mi singa chuang velan om nia tarlaniin chungmi te anjir chiana chuan arab lal chung ko member te sumdong mihring dikna chanvo hum hallama mala tu te politician le sarkar na thokte sipai ba ka ven himna lam thok tu tele journalist te antela journalist bi ga hian Khawvelin news agency lian CNN Associated Press New York Times Wall Street Journal Al Jazeera le adanga thokte antela miswalte Inenthlakna tura anti hi ramsang sarkar chuan diklo takin an hmangmeka chungzinga chuan India po kantel ve taran mayane India in Pegasus hi a politician journalist le sarkar na thokte Inenthlakna ta na hmangti hi internet news agency The Wire chuan aron thedar masabera kumsang ni le som parukatranga kumsang ni le som pakwa khan Inenthlakna chu akal puina sa zual ninan soi Inenthlak zinga hian kantarlan tak politician te baka Supreme Court Chief Justice Louis Ranjan Gogoya hursualna lama pu tu meichia tele achung te po antela Ranjan Gogoi hi BJP ticketin Rajya Sabha MP anitone journalist zinga hian Rafal thlona leichungchang chui tu Susan Singh po atel nge India sarkar hian mi Inenthlak theina dan anei hrimhrima maseram ven himna kai hnoya tele thil sualti na in nam hnoi nia ngai te an nitur ani thunga dan mumal tak hnoya kalpui thrinane kumsan ni le som pakwa khan WhatsApp lam chuan Pegasus software in WhatsApp mang tu mi sang khat zaruk vel ti boya India po Inenthlak an om te lo puang zar toa mase India sarkar chuan dan hnuaya lo chuan Inenthlakna akalpui ngai lo tiin Pegasus chu manani le ni lo chungchang asoi chiang dulova tuna he thuaron ir chua Rahul Gandhi atanga Prashant Kishore te Information Technology Minister thar ngei te ming alan nuwa po chu tranfunga alanei zu itazela India sarkar chuan dan kala Inenthlak nei lo tiin a in soi fili mane India sarkar an dem chan ber hi Pegasus siam tu NSO 10 sarkar hnena bak an thral ngai lo wang ania sarkar bakin ahmang tangkai theidon lo tinane anin leitir chan chu sualna dona turania politics thila mi Inenthlakna tanan hmangani chuan chu poi khoina lian tak atlingane politics el puite diklo taka Inenthlak hi thil tharani lemlo kumsang khajakwa somsari pahnia khan US Democratic Party munpui Watergate Inenthlakna vuwa wangin mi panga manania tuna Pegasus spyware chungchang Khawvel thriata ron puang zar tu ber The Washington Post chanchin bu thau hian an chui zuita Watergate Inenthlak ruk na chu US President Richard Nixon a journalist pani Bob Woodward le Carl Bernstein ate chuan an chui luta Richard Nixon chu diklo taka Inenthlana cheya puin thiam lo chanti rania kumsang khajakwa somsari palia khan ahna tangina banga US President bang masaberle a om chunane kumsang ni som parukatranga sang ni som pakwa inkara khan India sarkarin Pegasus spyware hi alo mang taktakani chuan dan zom lo le ramtana hlau om nilem lo te chu
an mani ham thatna tan an en thla tina neya in thlan laia anel puite thuruk ngai thlak na tan te sarkarin thupadu hai chuaniem ti hriat na tan te amang tangkai theidon chu democracy lungphum soi nging loi thei thil anitane politics anel puite thuruk te anin thlan campaign strategy zong an the theivek don West Bengal in thana TMC chakna nar poimo tak poll strategies prasan kisor phei chu kumin July thla khan Pegasus spyware manghian en thlak ninalang prasan kisor hian Modia Prime Minister ani masak ber trum khan alo puitoa Bihara Nitish Kumar chu nena achan pui le boka NDA chuasan nuwa India rama in thlan ngai ven hlo ber te jingami West Bengal Mamata Banerjee chu puin nena anchang le ni kha Kisor chuan sarkarin diklautaka en thla chu beidon thlak ati thua soyane en thlak zinga hian election commission mi le sa pakhat tatel boka Lok Sabha in thana Modian model code of conduct abo chia ti chungchang chui tu ne en thlak zinga hian IT minister Aswini Visnole Water Resources Junior Minister Pralat Singh Patel te mingpo lamtelania politician zinga chuan Rahul Gandhi ming alang sarber ta ome kumsan hi sompariata khan en thlak tran niin document an ti chua chuan tarlan ania a phone a thlak to wangin en thlak ani GMT hi hriata harsa to hle mase staff tele athrian te ro chu en thlak an ninge nia tarlan ane heiba ka hian journalist te en thlak na tan an mangani poin thil thra ani chuanglo journalist te hian sarkar thuptum hai chua antum ram thrina chung thu hril tu te nena an in biakna an ngai thla the ni chuan media te zalen na chu ahim lo hle activist te in biakna an ngai thla the ani poin sarkar emo mithil ti theite mo ti du dana tuar tu te an puina lam thlengin an hre theya ti du da te chuan a ayana an tuar lowang ti soi thei ani lo Asiam tu ene so chuan tuna Pegasus spyware mansual na chungchang hi an thiat pui lo thule finfiana an mu lo thu an soya mansual na omani ro chuan chuizui an tum Pegasus spyware hi kumsang ni le som pariata Turkey an ti hlum Saudi Arabia journalist Jamal Khashoggiya en thlak na tan Saudi Arabia sarkar chuan manga an tha thei chan nia soi thrin ania ene so we ro chu an phanasa hle thung Pegasus spyware hian Khawvela eng phone po a en thlak theiveka wangin a him lova ven himna lam company rang te chuan private company in mi en thlak na an buaipui hi adik lo tinan soisela an thiam na mana hian US thiam na an hman theina rem chang aum tale ngal heiba ka hian sarkar na chelai politician te chuan an ham thatna tan hengin en thlak na ralthuam hlauhawm tak hi an chor theidona Inenthlak theina dan po hi langtlang zoka kalpuya trule tiin expert te chuan an soyane mi zong en thlak thei an nila hian mi poimo chin tele journalist te chu an bitumber nina langa asake check na zong chu minen thalowang tirinom viau mase Kerala lam doctor nipa virus chungchang Khawvela aw chua puitu annuwa athom hria turom lo pakhat chu en thlak zinga hian atel veran tho Pegasus spyware hi phone omlo enna om nge a ti kwal vel du angai wangin tarlang lo tamaila alo om ta ni poin pai ngai na om chuang lo phone number thak top pa nga yene